Ole hei win tlai chu behloi ka bei ve le tui hi ka chuang masata ka behloi bei ve dan chu parol behloi bai ania tui ka chuang masata chuan bu fai tlem te hi ka silta ka silfaya chuan ka thlak ti khana lo sowa chu mi chung chuan a behloi hi kamal ta ni kamal ta no tha khop maya chuan kamal zo in heya kuang no lai phe chu kuang te ne ka tel vek mai zela ano lai heti han el ti amei thei lai ang chi chu ti ha ka tel vek mai zela chuan kamal zo ton huin khami a bu fai lo so kha a min deuh thleng khan ti khan ka lo chuang masata ka chuang hun masata chuan behloi kamal zo khan ka sil fai takin chuan cho hemi abu fai lo min vela khan a min na khan ti khan ka thlak ta behloi tel khat tani chuan ka thlaka chi le sada ka tel le hei hi chu bepui thlanei kan ti chong bepui te pawh kan tia bepui thlanei te pawh kan khati kha pakhat lek ten abung in ka tel ve hrim ani hei hi chuan tin ka bei min chu ni dera min har lawa thlai na te chu min har lo rei lo te kan chok deuh ngar khana min chu ni maya chuan ei thei chu ni maya behloi bai hi ka ngaina baya chuan tui pawh ka ti hmasa khan voksarep de kan chhum ve maro chu voksai ma ni ei phei chuanin kan lo ei zo seng lawa han pai chin te pawh kan nei le thina ti khan rei tak han da chome han da hi da rei to phei chuan kai du vak lo thina kan ei sen ba kha chu ka pai deuh mai zel chu nia parol chuan a bui thlak deuh thina voin tlai chu dal le behloi bai te tomato te a hel hian ka duwa a helin ka kai pop mai zela ti khan marcha hring thak over lo chi thak ve deuh ei nuam tok vel ni han ka me purun var te chu voin tlai ka mes tur chu ni le maya artui choi dona kang le zewila an chu ei thei ni maya tui don khop mai he behloi bai po khai lampang hi sa te atuya maro chu khai lampang te kangaina ve ta viu maya tui du khop mai voin hi ni som ni le pathum october sang hi som ni panga ni ninga ni ania kai lam an bai ani behloi pawh no tha tui don khopin ka hria ti zong khani le phot mai te se min lo thlir sak zel do ni thil dang ho angreng tak ni si kha karon upload ve zelanga in lo thlir ve zel do ni in lo like sak ve bok ula